in pui ṭhiah ni in ni som pathum January sang ni som thi ni hian in pui kan hriat dan chuan sang khat zakwa som thum pak nga a Pu R Buchhawna kan pu ina alo sak chu in hianin hian ṭhiah ania sak that le angai to a arei ve to a thiang chen siam that ani hnuin hian thar sakna turin ṭhiah ani ta tam tak chu an lung a leng em a hemi hna hianin thil tam tak kan ho to a chung kwa ko in ve ta hian ṭhiah ani ta a pilali po ta hian kim beu bewa alung te lenga tra te chua ka he kan ulama khwanin thil bok reng hi reng the ni lawa the old gives way to the new ti te ko tu ka mang khwan apun alo theng ta ai